Awle tun tumah hian Pu Rozama Bualpui vi a mi nen kan inkawm dawn a, ani hi Pathianin tlangval lai nasa deuhin a lo hrual tawh a, thlarau thianghlim ina a lo hrual hrep tawh a lo hruai hrep tawh a ni a, sawi tur tam tak a nei a, a vawi eng emaw zat ah keimah lo pawn an kawm tawh a, tun tumah hian harhna dik chungchang kan sawi dawn a ni. Ngaithlatute pawn a ngaihnawm an tih ngei kan beisei a, tin hei ka channel hi in lo ngaithla thin a hma pawh sawn a ngaithlatute vang a ni a, la subscribe lo tan min lo subscribe sak hram hram ula ti kha kan ngen nawn leh chu a ni. Awle Pu Sam chibai le. Awle chibai le. Hei tun tumah hianin harhna dik chungchang kha kan sawi dawn a ni a, chumi hma chuan nangmah hrim hrim hi Pathian thlarau thianghlimin a lo hrual nasa tawh che a, a mia ang deuh thaw ten i lo awm tawh a, mi in mia angah te pawn ngai tawh che niin kan lo hria. Tin, mitthi dar te pawh kha invaw deuh ngawt ni te khan kan hria a, khang kan thupuia kan luh hmain ah Pathian thlarau thianghlimin a lo hrual chhoh dan che khang kha nangmah Sawi tul i tih chin kan han ngaithla phawt dawn em ni? Awle. Nia, kan ramah hian harhna hi a thleng nasa tawh a, thleng tam tawh a. Chutih laiah chuan kan harh dana hi a dik leh dik lo hi awmin ka hre tlat mai a. Harhna dik tih hi thupuiah hmang ta ila tih kha ka ngaihtuah a. A bul tan dik chu a zat ve zo te pawn lo tia zo upa thufingin chuvang chuan kan harh dana hi a dik a ngaiin ka hre tlat mai a thlarau thianghlim atanga harhna dik tak kan chan loh chuan a hlim hlawp inhawh phur ah hianin kan kal ral a kan duh tawk a nun tak kan neih phah thin lo va rah tha a chhuah thin lo a chuvang chuan. Kan harh dana hi a bul atanga to bul atanga dik a ngaiin ka hria a, chumi ni tur chuan thlarau thianghlimin keimahnia hna a thawh theih nan Pathian lam kan hawi tak tak a, Pathian Na kan intuk luh phawt chuan Pathianin kan hnenah inpuan a duh reng a, mi kaihhruai leh mi zirtir a, mi tihharh hi a duh reng a, keimahni hianin duh tak tak loin, duh leh duh loin, duh tawk chin nei a, duh dan nei a kan awm thin avang hian thlarau hian min hruai thin thei thin lo va, chuvang chuan. Harhna dik chang tur chuan Thlarau Thianghlim hnathawh dik takah chuan a hmasa berah sual inhriatna in a thawk a ni. Khaw keimahah kan insawi phawt anga ka harh chhohnaah kha chuan Thlarau ina ka thinlunga hna an thawh chiah chuan khawvela misual ber ni hian ka inhria a. Chutih laiah chuan a duh tawk mai lo va, sual inhriatna piahah khan eng anga sual pawh ni ila, Pathianin min hmangaih si zia kha thlarau bawk chuan kan thinlungah chiang deuhin min rawn hriattir leh thin a. Chutah lo chuan ih Pathianah lawmna chang kan hre chuang lo va, Tun hma deuh phei chuan an sawi a, sual inhriatna ringawt ah chuanin sual intih lutuk avanga intihhlum duhna te thlengin harhna dik lo chang te pawh an awm a entia chutiang te chu a awm thei a chuvang chuan kan harhna hi ah a dik theih nan sual inhriatna hi a bul ber niin ka hria a thlarau thianghlimin kan sual zia te min hriat tir a Bible in a sawi dan pawh a ni reng a mihring eh Eden a bawhchhiatna avanga kan mihring thinlung te hi chu sele leh der bum hmang a tih kha kan nih avangin tumah mi fel tak reng an awm lo a tih te zingah kan tel vek a chuvang chuan kan mihring fin felna te hi chu Pathian tan thil tenawm pawnchhe hnang khai mai a nia amaherawhchu thlarau thianghlimin keimahni kha min tih harh a duh a, pian tharna min neih tir a, mihring thara mi siam chhuah a tum a, chutah chuan eh keimahni mihring thinlung atang ah kha chuan kan sual dan kan inhre thei lo va. Ih ka sual em ai pawh tih eng ang mai la sual kan inti tak tak thin lo va. Thlarau thianghlima harhna ah chuan mi zawng zawng aia sual nia inhriatna a lo awm a. Chutah chuan eng anga sual pawh ni la Lalpa chuan min la ngaidam duh a min la ngaidam thei a ni tih min rawn hriat tir lehna khan lawm avangin biangah mittui a lo luang thin a ni. Tin. eh bianga mittui luang tih laia kha han sawi fiah lawk ka duh a pu Kamlalan inlarna a hmuhah khan ngaihthlakna peng pakhata a ngaihthlak khan Kristian te thawm min ngaihthlak tir a chutah chuan hlim thawm leh tap thawm a lo inchawhpawlh nuai a chu chu Engatinge Kristiante thawm si tap thawm a tel ka ti a kan zawt a min chhangtu chuan Kristian tah a tap ngai lo chu Kristian hlimin an hlim ngai lo tiin min chhang a a ti a. Chu chu tunah pawh hian thlarau lungchhia atanga mahni inhuatna te intenna te induh tawk lohna a khat ta kan awm hmasak a ngai tlat a. Chu thlarau lungchhia atanga Pathian eh min a pawh tak tak chuan Pachang nuchang pawh hi mittui tla lo rawl nen meuh pawh han ṭah rawih rawih te hi a ṭul chang a awm ṭhin a ni. Chu chu thlarauin mihring nun a rawn khawih tak tak chuan intih pachan theih a ni miah lo va. Chuvang ṭahna te hi eh Pathian mite hian an lo ah uar khawp mai a Davida te Jeremia te pawh kha zawlnei ṭah belh a tih hial a ni a chuvang chuan eh chutiang thlarau lungchhia thleng pha lo mahni sual pawh hre tak tak lo ah a hlimhlawpna par tlan hlimna ah hian kan duh tawkin ka hria kan ram harhna ah hian he harhna hi a tangkai thaw a inhawh phurna phurna kan tih emotion hi ah mahse khatah kha. khanin kan duh tawk thin a kan duh tawk tur a ni lo a emotion phurna mai ni lovin kan phur loh pawhin Pathianin a min kohna zawnah chuan thih leh thih dam leh dam tia kan inpum pek a ngai a chu chu keini hian eh Pathian hming avanga eh eng pawh huamna tuar chan tuar leh chan huamna ngamna kha ngai a ni chu chu tunah hian intuk luh tak tak a inhlan zawh a ngai a chu chu chuti lo chuan kan tana inpe inhlan zo a nih ang khan keini pawh ama tana kan inpek a kan inhlan zawh a thih leh thih dam leh dam tia a hma ama hming avanga eng pawh huamna thinlung kan put kha a ngai a chutah chuan Pathian hian min thlah thlam ngai lo va thlarauin min rawn pawl a min rawn hruai a min rawn zirtir thin a chu thlarau kaihhruaina leh zirtirna chang tur chuan mahni duh dan piah lam a ni tawh a mi ngaihdan piah lam a ni chu chu ti pawh hian han sawi ta ila. Ni hnih kal chin inthawina hi chu mahni duh dan inthawina mahni peih dan tawk inthawina te nuam tih dan tawk inthawina te a ni a ni hnih kal chinah chuan ah kan han in thawina ah chuan. Mi ngaihdan, mi duhdan kan kan va ngaihtuah thin a ni. Chuvang chuan mi duhdan ni lovin mahni duhdan piah lam ni thum kal chin chu mi duhdan pawh ni tawh lo, mahni duhdan pawh ni tawh lo. Pathianina a duhdan dana a tih tih a tih tura intuk luhna leh inpumpekna, inhlan zawhna a ni tlat mai a. Chu chu inthawina nung a lo ni thin a. Chuvang chuan Pathian hi kei ka pawm dan hi a dangdai deuh pawh a ni maithei a, tihsak ngai Pathian a ni lo va, kan tihsak ngai ve tawh lo va, thatna leh tihthat pawh kan nei tawh lo va, amaherawh chu kan tana a mi hmangaihna avanga a inpumpekna anga kan inpumpek a kan inhlan zawh ve chuan keimahni kal tlang hian Pathian hian a duh zawng a ti a, a inlar a inpuang chhuak a, a inchawimawi ta thin a. Chumi ah chuan amah chawimawitu ah te min pawm a, min puang ta thin a ni. A duh zawng titu kan lo ni thin a ni. Mihring atanga kan thatna leh kan tih that hi chu. kan chhuang thin a, kan uanpui a, kan inngaihhlut phah thin a. Chuvangin ama thatna leh thil tih that lo lanna te kan nih theih nan Nichina ka sawi ang khan inthawina nung thianghlim Pathian lawm tlak ni tura kan taksa te kan inhlan zawh phawt chuan keimahnia Pathianin hna a rawn thawk thin a, thlaravin keimahnia a rawn inlar a inpuang chhuak a, chu tak chu a duhzawng ti kan nih theihna a ni a. Chuvangin vawiin nia kan rama harhna tam tak hi chu a dik tak chuan a hlimhlawp ehh a revival kan tih ah hian kan duh tawk tlat mai a thlarau hruaina tak tak chuan ama hming avanga kan tuar huamna kan chan ngamna ah chiah hian Pathian in eh keimahniah hna thawk thei a kan duh dan piah lama Pathian duh dan chu keimahniah tih lan a nih theih nana kan inpum pek phawt a kan inhlan zawh phawt a ngai a chutah chuan thlarauin min hruaina anga kan awm chuan mihring lam ngaihdan atang chuan nichina ah puiin a sawi ang khan mi a nih hlawhna te pawh hi a nihna lai hi a awm a mi ngaihdan piah lam deuh hianin kan che fo mai a chuvang chuan eh keimahah chuan ṭahna hi a rawn kal nasa a a tir lamah phei chuan eh ṭahna chi hrang hrang a awm a Zorama eh harhna pakhatah khan ṭahna lo kal lai khan ṭahna kha chuan thu ken a nei a Isua tuarna lam a keng a tin eh khurhna an tih khurhna kha chuan eh Isua lo kal lehna lam thu a keng a chutiang chuan harhna chi hrang hrang lo kalah khan kan harh nasa tawh a ni nimahse kan harhna a nih lai khan nun tak nun Krista kan neih phah chuang lo hian ka hria a kan mihring eh mizia leh vertherna pamhamna te leh elrelna te a bo chuang si lo va kan ah nunah hian Pathian thlarauin lalna a chang thei tak tak lo va chuvang chuan eh kan harhna hi Pathian ena harhna a tih a kha Pathian thlarau duh dan harhna kha kan thleng pha lo thin niin ka hria a tam tak chuan hetia kan lam bawk bawk chuan kan duh tawk mai a chuvangin nun danglam a ni tawh a nun thar he harhna dik takah hi chuan keimahni mihring thatna leh felna ni tawh lovin Pathian thatna leh felna chu keimahniah tih lana awm kha a pawimawh tlat a chuvang chuan tunah hian he harhna dik thlarau atanga harhna ah chuan sual inhriatna ril tak kan nei a ngai a nichina ka sawi ang khan khawvela misual ber ni a inhriatna thlarau thianghlimin a hna an thawh tak tak chuan chutiang khawpa mahni eh thatna felna dikna pawh nei lo kan nih zia Diabola fa mai kan nih zia min han hriat chian tir hnuah Pathianin eng anga sual pawh nila min hmangaih zia te min han hriat tir leh chuan lawm avang tein kan biangah mittui a lo tla a, ṭahna rawl chhuak meuh a ṭahna te a lo thleng a, chu chuan kan chhungril nun a lo hneh bik ṭhin a, chuvang chuan Vawiin nia kan rama harhna kan tih tam tak hi chu inhawh phur hlimna hi a lo ni deuh mai a, chu chu ni tawh lovin tunah phei chuan Zoramah hian nun tak nei tura harhna Lalpan a phut tlat mai a, kan nitin nun zawk hi min check ta a, chuvang chuan kan nitin nunah hian Pathian duh dan eng nge ni tih ngaihtuahna kan nei a ngai a Pathian thu ina a sawi danah phei chuan mi in i chunga an tih a i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tih te hi a awm a eh chuti a nih lai chuan mahni hmasialna avangin mi chungah ah kan chunga an tih tur ang pawh ni lovin mi mi hian mi chungah hian mi rilru tih nat pawh hi kan pawi ti lo fo thin a ni chutiang kan nih chuan kan harhna kha a la chiang lo tih na a ni hetia ka tih chuan hetia ka awm chuan mi te eh. A tan eh phurit ka ni ang, mite thinlung ka ti na ang, mi chunga kan tih kan chunga an tih a kan duh tur ang bawk a mi chungah pawh kan tih kha a ngai ta thin a. Chuvang chuan eh Zoram Kristian te harhna ah hian sang sangha zakua paruk atangin harhna a lo kal a, harhna chi hrang hrang in kan ram a rawn tuam a, chutih laiah chuan vawiin ni ah hi chuan harhna han tih hian a revival a hlim hlawp mai ni lovin nun nun tak nei tura harhna kan mamawh ta a ni chu tak mai chu ih Pathianin min pek dan a nih avangin a bula kan pian tharna kha a bul kha a dik a ngai ta thung a ni thlarau atanga eh ṭahna mittui tlakna kan thlen loh chuan amah eh pu Kamlala inlarna ah a sawi ang khan Kristian ṭah a ṭap ngai lo chu Kristian hlimin an hlim ngai lo a tih ang deuh khan chuvangin thlarau lungchhia a Pathian chibai buk tu te chuan thlarau harhna dik hi an pawh thei thin a chuvangin thlarau hruai zel theih tur chuan inngaitlawm taka in inhlana intuk lut a mahni duh dan piah lam Pathian duh dan a nih phawt chuan. Mi min hmusitna tur pawh ni sela, mi sawichhiatna tur pawh ni sela tia eh kan inpek zelna kha a pawimawh a, chuti lo chuan mi mitmei veng leh mi ngaihdan dawn chunga thlarau hruaina tak tak chang si lova eh kan ramah harhna lo thlen hian kan da leh nasa thin a chuvang chuan mi a nih ngam khawp a ih harh na tur atan chuan kal sual nih te zirtirna dik lo nih thleng pawhin ih kan ngam a ngai a a dik tak chuan bible a kan hmuh zawl nei ho zawng zawng pawh kha eh an nih danah chuan. Mi a nih an hlawh vek a ni. Chutiang chuan thuthlung thar kan tih ah pawh hian Isua pawh kha mi a nih a hlawh tho. Eh Samari rama mi ramhuai zawl mi a kha i ni ten tia chutiang chuan Paula lah kha Paula i zir thiam nen a ti a che ni ten tia mi ngaihah mi a nih an hlawh zel in thlarau hruai tak tak hi chu mi hriat thiam loh te pawh nih chang a awm thin a, mi duh dan erawh chuan kan awm vek thei chuang lo. Chutia a nih avang chuan vawinia chuan ih kan duh dana mi va awm tir theih pawh a ni lova, ih mi duh dana va awm tum chi pawh a ni lova, Pathianin min hruai ang zela kan ke kan pen ngamna a pawimawh a, chuvangin eh i rah chin apiang i ram a ni zel ang tih te pawh a ni a, kan rah chin ram kan tawng a a dai a kan dai fiah hi a pawimawh a chuvang chuan tunah hian ah a bible ziakah pawh a ke bai te ka khawm anga ram ka luah tir ang tih te pawh a awm a a ke bai chu mi mi ang lo piang sual nihna a ni chuvang chuan kan ram kristianna leh sakhuana kalphung atan chuan thenkhat hi chu mi a kan ni a eh chuvangin ke bai ka ke mi ang kal anga kal ve lo nihna kha a ni ta a ni chuvangin mi tena eh mi pangngaia an hmuh loh te pawh a nih theih a ni amaherawhchu chu engpawh ni se langin thlarau atanga eh. Kan chan, kan hmuh, kan hriat, kan tawna hi chu Pathianin min pek atanga thusawi reng reng hi a sual thei lo va, keimahni duhdana kan sawi ni lovin Lalpa Thlarauin kan lei leh ka hmanga min sawi tir a nih phawt chuan kan sawi sual ngai lo a ni, kan sawi sual thei lo a ni. Chuvang chuan Lalpa Thlarau zai ngaia kan lei leh ka pawh kan an a, ama duhdan ah Zela ni kan awm a, chutiang ang a nih loh chuan kan mihring eh hi chuanin Pathian te hi eh tha tan hian thahnem kan ngai vak a, marawh chu kan thahnem ngaihna ni tawh lovin tunah chuan sipai hote lalpa thahnem ngaihna zawk thlarau atanga sawi kan nih a ngai a Pathian thu te pawh hi chuti lo chuan vawiin nia Zoram Kristian te pawh hi kan Kristianna eh to bul tak takah ih harhna chu kan chang ngei amaherawhchu. kan inzirtir zuinaah hian kan ti phawng phawng ang a ih zirtirna dik lo kal sual pawh min lo ti pawh ni se langin tunah hian eh kan rama kohhran kan tih kristian tena eh pawl atanga evangelist te hmanga harhna kan chan tam berah hi chuan kan han harh khanin ah keimahni duh dan na kal hi kan tum thin a chuvang chuan kohhran te pawh hian khatia piang thar ho kan tih ih camping a harh ho te pawh kha an an duh dana harh tir leh an duh dana hruai an tum thin a chu chu ih thlarau in a hruai dan leh a koh na zawn ni lova anmahni eh mihring duh dana umm harh tir an tum thin avangin piangthar kan tih dik tak te pawh hi lo awm mah sela an duh dana thlarau hruai dan ni lova ih anmahni hruaitute duh dan anga harh an tum avangin khatiang anga ih a langa mawi zawnga ih a sakhuana ruang ama programme vel tih dik tumna atanga ih inkaihhruai te khatiang khan eh tam tak chu harhna tak tak chang lovin ah an up hlum ta thin a khatia lo piang thar dik tak pawh kha thlarauina a hruai theih loh a zirtir theih lohin anmahni eh thlarau duh dan ni lovin anmahnia thlarau hnathawh duh dan ni lovin mihring lam Pawl hruaitute duh dana hlim leh harh kan tum thin a, chu chuan kan harhna hi a tlo thei lo a ni. Tuman min pawm lo mah sela eh tih te hi kan tih dan tur niin ka hria a. Keimahah hi chuan ka chian em em na chu eh insawi ta lawng ila eh mite ram min hmusit pawh pawi ti lo ta ila min hmusit mahse pawi lo va. Tunah hian kei chu pawl chhuak ka ni a, pawl ka chhuah tirh chuan ka thinlunga lian deuh chu mi zawng zawng tang rualin Lalpa malin a zam dawn lo chatuan pa tih hi ka thupui a ni a, mi zawng zawng hi tang rual mah sela keimah chauh pawn ka zam ngai lo a ni. A chhan chu Pathian lamah ka tang tih ka inhre chiang a, ka lamah Pathian a tang tih ka hre chiang bawk si a. Ka zam lo hrim hrim a, amah Pathianah kan awm a, Pathian keimahnia awm phawt chuan Pathian lama tang si lova mihring member tam lama kan inthlamuan ringawt hi a dik lo a ni. Chuvang chuan tuman min tan lo mahse Pathian lamah ka tan a, Pathian ka lama a tan chuan a tawk a ni tih hi ka thupui a ni ta a ni. Chuvang chuan kan ramah Paul hi chhandamna a nih loh zia tih lan nan eh Paul ka chhuak ta a, chutiang chuan thenkhat chuan chhandam loh turah pawh min ngai mahse kal sual min ti mahse ka zam chuang lo pawi ka ti lo keima lamah chuan an duh dan danin min lo puh sela ih ka tan a pawi chuang lo chuvang chuan kan ram eh Pathian thu kan khelh danah hian. Mi duh dan tawk, mi hriatthiam tawk rawngbawlna eh a kha a nih thin avangin mahni pawl eh kal ki te chawi vawnga eh thlarau hruaina tak tak chang si lova kan in enkawl thin avang hian Thalai harhna chang kan tih tam tak pawh hi an harhna thlarau ina a hruai zel theih lovin mihring mitmei vengin an lo kul cho thin a thlarau lamah an lo chuai leh thin a ni. Chuvang chuan vawiinniah chuan mahni mimala Pathian nena inkungkaihna leh inremna, in inneihna, inpumkhatna kha pawimawh berin ka hria. Chuti lo chuan tunah hian tute emaw duh dan anga eh rawngbâwl tum ve ringawt a ni lo va, Lalpan min kohna zawn te a awm vek a. Min kohna zawn te ah chuan kan tangkai a kan hlu vek a, koh lohna zawna ei hi a awl em em mai a ni. Min kohna zawn eng nge ni tih hi kan hriat chian a ngai a. Keimah ah chuan ka sawi ang khan kan ramah hian pawl rawngbawl kan tam em avangin eh pawl tan ni tawh lovin ram huap hnam huap khawvel huap in tlang huapin Lalpan min koh avangin pawl bik tan min ko lo a tunah hian tihian han sawi lawng lawng ila Kohhran pawl atang chuan tuman min ruai dawn lo min ruai dawt bawk lovang rawih kha ka phut bawk lo a amaherawh chu tehna han lek ta ila vawiinah hian Isua te Paula te Isaia te pawh lo kal sela Jeremia te pawh ni rawh se kan pawl a nih loh chuan kan han ruai duh lo dawn chiang khawp mai a chutiang ang rorelna hnuaiah chuan Nausen rawtna piang thar dik tak pawh ni silangin up hlum hi an tam hian ka hre tlat mai ni eh piang thar dik tak pawh hi amaherawh chu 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 kaihhruai danin a zir loh avanga ih da da satliah pawh ni lovin tunah eh Ringtu nih nan tak tak pawh pha lovin he sakhuana kan tih eh program mah hian kan in hnang fa ka kan duh tawk ta thin a, thlarau ina min hruaina anga kan kal zel loh avangin keimahni hi kan thlarau nun kha a lo chak lo va, a lo chawr che a. Ih a lo chau a lo thi ta hial a kan thlarau chu ti mit suh a tiang khan thlarau kha tih miin a awm thin a chuvang chuan keimahnia thlarau dan anga kan awm hi a ngai khawp mai a Pathian zai chauh kan ngaih a ngai a chuvangin kan harhna hi a to bul hi a dik tawk lo a ni te hian ka hria a tin a lo dik a nih pawhin kan inhruai dan kan inzirtir dan hi a dik tawk ta thin lo va chuvang chuan eh kan pawl tih dan tih vel mai mai a eh kan rilru kan dah thin avangin Pathian duh dan a kan kal tak tak theihna tur atan chuan min mi a min ti thin mahsela eh in huam a ngai a chu chu nichinah khan an sawi zuai a a a ka at dan chu keimah ah chuan pawl ka chhuah dawn lai khan eh baptist a awm kan ni a baptist biakinah mithi dar ka vua a chu chu tam tak chuan a hi min ti lutuk a hlim sang a tawh alawm min ti a ah a pawi ka ti chuang lo a kha kha chuvang chuan eh mi a nih hlawh hi a awl khawp mai a thinlungah khatiang tih kha ngai tlat si a eh chuvang chuan vawinia chuan khatiang anga hlim sang bawrawn tih kan rama hla tha tak tak phuahtu tam tak pawh hi Pu Kamlala te pawh mi a an tia kawr te an bun tir a chutiang chuan Pu Chawngkhupa te pawh a ni tho a mi a nih an hlawh zel a ni kan ramah tam tak khatiang kha an awm a chuvang chuan keini kan mihring finna atanga felna atanga lalpa rawng kan bawlna mai hi chu a tawk lo va Pathianin a duh tawk lo va i ziak thu mai rawng bawl lo va eh thlarau a rawn bawl tu ni turin min duh a tunah hian a ziak tih ziak bible hi kan chhiar a chu chu tih dik kan han tum ve khang lang a keimahni tih dan dan chuan ti dikah te kan inngai a amaherawh chu eh Pathian atanga chhuak thlarau ina min tih tir tura hi chu mihring lam danah chuan eh. Thil tih awm a mawi pawh hi a ni thin lo va, chuvangin direct a Pathian nena inbiakna eh Pathian thu kan hnena lo thlenga hi a pawimawh em em mai a, mahni nuna Pathian thu eh mahni nun chan hi ih kan hrit tur a ni lo va, Paula te pawh an hnenah Pathian thu a thleng a, chu chu an ziak a, chuvang chuan ih. Pathian thu thlenna chu Pathian te an ti ang a ti ang khan Paula te pawh an ziak a, Isaia te pawh a ni tho mai. An hnena Pathian thu thlenga kha keini pawh hi kan ni vek a ni. Vawinia hian keimahni hnenah Pathian thu a thleng dik tak a nih chuan Bible a mi nen hian a inmil vek tho a ni. Ih a in kawl kalh chuang lo a, chuvang chuan thlarauin kan hnenah thu a sawi tak zet chuan pek a kan sawi chuan nichina ka sawi ang khan kan sawi sual ngai lo, kan sawi dik thin a ni. Chuvang chuan tu tan mah a huat theih tak tak lo va, a lawmawm lo fo bawk a, tin Pathian thu tak hi chu eh do pawh hi a hlawh tho bawk a then laiah chuan amaherawh chu thlarau a thusawi reng reng chuan eh mimal nun a va kheiin tih mualpho a va tum a ni lo va duhsakna avangin thlarau a harhna dik te an chan theih nan eh duhsak taka eh na deuha va sawi chang pawh hi a awm thei a ni chuvang chuan sawi rum deuh chang te pawh awm mah sela hmangaihna a ni zawk a hmangaihna hi eh a nem mai lo va chuvang chuan kan ramah kan khawngaihna kan tih hi hmangaihna emaw kan ti tlat a han sawi zau leh deuh ila kan fate pawh hmangaihna ni lovin khawngaihna in kan enkawl a chutah chuan umm khawngaihna kan enkawl avang khanin an nunah an no a an taksa a puitling ur a an thinlung an nun kha a puitling si lo va chuvang chuan hmangaihna chuan thununna leh vuakna a keng a eh zilhhauna te chu chu eh tam tak chuan hmangaihna a ang lo an ti ta a ni hmangaihna awmzia pawh hi kan la hre lo va chuvangin khawngaihna ni tawh lovin hmangaihna mi enkawl a tum ta si a Pathian hian rorelna a ni a hmangaihna chu thununna leh vuakna te a ni tawh a chuvang chuan a fa dik tak thlarau thianghlim dik tak ih changtu i nih chuan Pathian duh loh dana i awm a ka awm chuan Pathian hian min thunun ngei ngei a ni min thunun si loh chuan fa tak ni loin sawn kan ni tihna a ni ang chuvang chuan eh kan awm dan apiang hi a dik emaw tih anga eh thunun pawh thununna pawh tuar lo vuakna leh thununna eh kan chungah a thlen si loh chuan Pathian fa kan ni tak tak lo ang tih hi eh a chiang tlat mai a chuvang chuan in chhut a in ngaihtuah a ngai a ni Pathian duh loh dana kan nun pawhin eh kan chungah hian Pathian thununna vuakna rorelna a thleng thin lo a chuvang chuan fa tak kan ni lo tihna a ni a chuvang fa tak kan nih chuan vuakna leh thununna hi kan tuar ngei ngei tur a ni. Tih te kha kan sawi duh bawk a ni. Chuvangin kan aw. A ngaihnawm hle mai a. Khami khalai kha kham kha khami topic kha enge i zo khat deuh em? A zo tho e a. Aw zo chuanin thil dangah zawhna kan zawt lawk cheng a. Hemi tunlaiah hian hei a zawl nei thu hrang hrang puan te hi Ngaihthlak tur a tam a, heng te hi i rin zawng a ni em? Aw, rin ka nei a, rin loh ka nei a, hetia an thusawi ka ngaihthlak a emaw ka chhiar emaw a, ka thinlung a bei thei miah lo ho hian tam a ni. Ih ka rilru hian ka pawm hmak chi an awm a, ka pawm hmak chi hi chu ih an dik a ni ka ti mai a, ka pawm theih miah loh hian tam a, hun hun bi hun bi nei hrilh lawk na ti mai ang a ni leh kum te a thla te han sawi fak fak ho hi chu an daw tlangpui a, chuvang chuan eh zawl nei. tih a intizawl nei intih nih lampang hi chu a tling lo zel a zawl nei dik tak hi chuan ih Pathian zai ngaiin ih thlarau atangin thu an sawi thin a anmahni hmuh leh hriat ni mai lovin Pathianin a hriat tirna dik tak kha an sawi mai a tunah hian. Pathian hi kan ti lungngai kan ti mualpho nasa lutuk a thlarau in mi hriat tir ti siin tam tak chuan ah an han sawi a dik lo deuh in an inthlang dawn tawh lo te han ti vel a khang te kha zawl nei der ka ti mai a kei chuan chutiang chuan zawl nei dik hi chu. a awm a chu chu an awm a ih kan ramah pawh tun hma bible ah pawh khan an awm tho eh Jeremia te pawhin an sawi a chuvang chuan an ngaihtuahna zawl chawp tih te eh an rilru an ngaihtuahna kha Pathian hriat tirna ang a ngai a eh politic ah phei chuan hei party zawl nei te an awm thin hi chuvang chuan an duhna an ngaihdan a kha ni turah ngaiin an sawi hmiah hmiah zel mai a chumi chu a tling ang te an ti a heng ho hi ka pawm thei lo va thlarau atanga sawi dik tak hi chu a awm tho a hengah pawh hian mahse chungah pawh chuan eh duham hi a awl em em mai a thenkhat te chu an sawi dik nual a nimahse kha an sawi dik a kha an han dawh zawm a eh thlen dik tir tumin an han eh. Belh chhah vel a kha kha khatiang a nih kha chuanin an lo offside a thin a an foul ta thin a ni chuvang chuan Pathianin a pek ang kha sawi mai sela eh tih dik thlen dik tir tum kher a ngai lo a thleng dawn tia Pathianin a hriat tir chuan a thleng dawn tih mai tur a nia thlen tir tum dan neih leh tlat thin te. Thlen loh tir tum dan nei leh tlat thin te hi ih ka awih loh zawng a nia. Chuvangin zawl nei han tih pawh hian ka sawi tawh thin angin Krista ah chuan zawl nei nihna leh puithiam nihna leh Pathian Lalfa nihna kan chang vek. Amaherawhchu chu chulaiah chuan intizawl nei a awm thin avangin hei hi chu tul lo ka ti a chuvang chuan thlarau atanga kan phu loh lal thutthleng min chan tir a zawl nei nihna te chu kan chang reng mahse eh intih zawl nei a thlarau atanga hriat tirna dawng mang uk si lo a rin dan leh ngaih dana kha eh zawl thupuan a puan hi kan ching thin a hei chu ih ka pawm lo a eh ka do deuh bur mai a ka khing riau a chu chu. Kan ramah a tam mai a eh a dik tak hi chu an awm a ni kan ramah thupuangtu kan ramah kher lo pawh khawvelah pawh awm tho va hmanlai atang tawhin bible zawl neihah hun laiah pawh khan zawl nei der an tam a ni chuvangin vawiinniah pawh zawl nei der a awm thei a ni chuvang chuan thlarau atanga hriattirna dawng dik tak. te hi chuan a tirah min awih lo mahsela awih hun an nei zel a chutiang chuan tunah pawh eh han sawi zau ta ila khatia min zawh takah chuan chhim lam kawt chhuah a ni ang tih te pawh zawl nei thenkhatin an han sawi ta a an sawi lai khan an awih lo lutuk a ni mahse tunah chuan. A a thleng tep chu ni ta mai a eh leilung rutah thu tisa in kawngpui chu chhim lam an lai ta ruah ruah mai a chu chu zawl nei dik tawngkam a ni tih kha chiang a ni chuvang chuan chumi thlen tir thlen dik tir tuma kawng kha lai an ni miah lo amaherawhchu kha kha Pathianin a mite hnenah a lo hriat tir a. avanga chhim lam kawt chhuah a nih dan tur te pawh chu a lo thleng zel a ni mai a chuvang chuan tunah hianin awih lo tu tan chuan awih loh tur a tam a mi sawi ka hriat danah chuan eh thim thuah hnih tih te pawh thenkhatin an han sawi a pastor pakhat chuan thim thuah sang khat pawh lo thleng rawh se ti a an ti a khatiang deuh a zawlnei thusawi awih kawng a ngawng. Kan tam mai a chuvang chuan eh zawlnei thusawi awih kawngah hian kan ngawng thin a amaherawh chu awih loh tur erawh hi chu a awm a ni awih vek duak duak tur chu ni lo va awih tur chin erawh chu hriat thiam a ngai chu chu ka han pawm dan a ni mai khalai kha chuan um an sawi apiang awi duak duak lovin Pathian te pawh kan zawt kan rawn veng chu tawh nia aw ni e a kha kha a pawimawh lutuk a fing a i chhanna kha a fing khawp mai a ni leh hei a pawl chhuak in lo ni ta a engtin nge tunlai hian pawl chhuak tam tak hian a Zoram thar chuti khati ti lampang te hi an buaipui deuh an Pathian tih ang chi te pawh hi a awm a he lampang hi Zoram thar kan tih hi eng nge nangmah hian a thleng ang thleng lovang tunah a thleng mek alawm hei chu thil thei a ni lo tih ang zawng a ni maw nangmah hian eng emaw thutlukna fel tak te hi nei em? A thleng dawn a, hei chu zawlnei thusawi hi chu kei chu ka pawm hmiah heng zawlnei dik ho hi chu original zawlnei ka ti mai a, duplicate zawlnei an awm bawk a maw heng zawlnei der ho thusawi hi chu an tawngkam vei hnih khat ka hriat atang hian ka awih lo nghal mai a, ih an tawngkam thiam in an ral lak a, ah hmeichhe ah deuh salam an thin tih ang deuhin thenkhat chuan ah thil sap tawng nena an han chawhpawlh deuh avanga aw awi awm ta riau a ngai a han zui deuh dawh dul dul te an awm thin a chuvang chuan zawl nei eh an nih na pawh ka hre chuang lo an han sawi hian an an thuziak ka chhiar ringawt te emaw eh an sawi ri ka hriat atang ringawt pawh hian engmah ni mah suih ila thlarau te hriat dik theihna thlarau thil pek hi ka dawng a ni awm mang e ka ti a zawlnei der ho hi eh a dik lo tur hi chu hei phone a youtube a an dah te pawh hi ka comment dan thenkhatah chuan he mi hi chu a sawi hi a dik lo ang eh a eh tih hi ka ka sawi lawk thin a ni ve thung a na aw aw ni e chuvangin entir nana ah pawn lang takah pawh lir a nghing dawn chumi ni ah chumi thla ah tih vel te khan sawi thin a hmanah te khan khang te khan kan awi lo lutuk a a nghing thei reng amaherawh chu a nghing kher lo a ni a chhan chu a hun bi an tuk thin kha ih an tihsual na ni fo mai a ni hun bi nei hrilh lawk na ah hian Pathian pawhin ih tih tak tak ah chuan ah bible ziak ah pawh Isua lo kal hi ah an ni leh a hun chu. Fapa pawn a hre lo, pa chauh lo chu an te tia, chuvang chuanin ih hria nih duh lutuk avanga tawng sawi vak vak hi a tha lovin ka hria maw, ah a ni tak te a hun a thla te kha kum te emaw sawi hi chutiang lo dawng te pawn lo awm mai thei a, amaherawh chu heng hi chu ah a hla a hla tawh lovang tia sawi mai kha tawkin ka hria maw ih marawh chu tunah hian kei chuan keimah mi malah chuan zawl nei an sawi a a thleng zel dawn a ni tunah pawh chhim kawt chhuah tih te pawh a sawi a an sawi a a thleng mek a ih a la ah a la kawt chhuah chu kan la hmang chiah lo nang a chutiang chuan ih. Zoram thar pawh hi a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Chutah chuan Zoram thar kan han tih hi a nihna takah chuan leilung rorelna administration mai ni lovin Lalpa lalna ram Zoram thar a nih tawh dawn avangin chu Zoram tharah chuan eh dikna Dikna hi i ram lal tiang a nia tiang khan dikna leh rinawmna nen rorel a ni tawh dawn a tunah hi chuan eh a dik tak chuan dik kan duh kan tum tunah pawh kan sawrkhar pawn dik kan tum amaherawh chu kan dik vek hlei thei lo ah. A hmunpui leh a mipui lampang ah hotu lampang te chu lo dik viau chang te pawh awm mahsela eh dik lohna lai pawh an nei thei tho a ram mipui te ah hian a ver ther ther leh mahni hmasial ah duham tak tak kan tam zia te ngaihtuah hian Zoram thar chu a la ni lo a ni tih hi kei chuan ka pawm dan a ni a Zoram tharah chuan. Ver vekna mahni hmasialna awm tawh lo. Mahni chanvo ah kan lungawi theuh ang a, mahni chan tawk theuh kan chang ang a, chu chu Pathianin kan phu tawk kan phak tawk a hre vek a, chu chu kan phu loh va phut a va beisei ang chi ah kha chuan a dik chuang lo va, chuvang chuan Zoram thar tak tak chu a leilung rutah chuan kan la thleng lo. Amaherawh chu kan mimal nunah Krista ina lalna leh thuneihna a chan chuan engkima lungawi na te pawh hi mi a zirtir mek a ni. Chuvang chuan tuarna kan tih te, tlakchhamna leh eng emaw pawh hi Pathianin keimahni min zirtirna tur a lo ni zel a, kan inzir thiam chuan kan inzir thiam loh chuan lungawi loh nain kan khat mai mai a, inzir thiam chuan tuarna pawh hlawk nan tiang khan eh channa te pawh Pathian hmel min hmuh fiah tirtu a lo nih theih thin avangin heng kawngah hi chuan Zoram thar kan tih hi chu a la thleng ang tih hi ka ring a, ka beisei a, eh ka la nghak reng a. eh mihring hi chu a lo hmanhmawh thin a thleng tam tak phei chuan thlen tir an tum a ah tun hmain independent te kan han tum a mahse kan hlawh cham a pu chhana ho in ah C I P C ah khan kan han tum leh a kan hlawh cham leh a khatiang khan ah mihring atanga kan tum zel nah hi chuan kan la hlawh cham zel rih chu a ni amaherawhchu he ram hi amah a ke a din tak tak a thuneihna pumpu hlum a neih a tute mahina an awp beh tawh loh na hunah kan din hunah he ramah hian Pathian lalna thuthlung a rawn ding ang a rorelna Pathianin eh he hnam a zawn chhuah chhan leh min zawn chhuah chhan tak tak a hlawhtlin theihna tur atan chuan Nang eng pawl nge tih mai mai tur atana zawn chhuah kan ni lova, a lalna ram tung ding tun dinna tur atana zawn chhuah kan ni ang hian keimahni mimal tinah lalna leh thuneihna a chan a ngai a, chu mai ni lovin kan sorkar te pawn an han sawi a, a dik viau a, rorelna Pathian ram thlen tir te pawh kan tum a, chung te pawh chu a lo thlen chuan rorelna fel lo hnuaiah hi chuan inhnehchhiahna te inpawng nekna te a lo awm a, chu chuan Pathian mite tam tak ih a ti lung hnur a, a ti hrehawm a, chu chu Pathian rilru a ti na leh a, Pathian pawh hi kan dah hrang lutuk tur a ni lo va, ka mite natna ah ka na ve a tih chuan a mite an natna ah chuan Pathian pawh a na a ni. Chuvang chuan Pathian natna ah pawh keini pawh kan na ve, kan tana pawi miah lovah hian kan rilru a na thin. A chhan chu hetiang sawi zau ta ila lawk a na. In sak tanpuina dawng awm takin an dawn hi chuan kan tana hlawkna awm ve loh khan kan lawm mai. Amaherawhchu ah dawng awm lo takin an dawn chuan kan rilru a na mai. Khatiang deuh khan tunah hian Pathian pawh hi kan lawmna te a lawm a, kan natna te a na a, Pathian natna ah pawh kan na ve a ni. Pathian mi kan nih chuan chuvang Pathian thinlung kan put kha a ngai a, eh keimahni thatna hi chuan eh tumah hi kan tha zo lo amaherawhchu eh ama nun min pe a nun kan tih hi amah kha kan tana kan nun a ni tur a ni a nun chu Krista a ni a tih miau vangin amah kha kan nun a nih tawh chuan chu nun Krista chuan tumah then kan ni ngai lo va pawl hrang pawh hi a awm lo va chuvangin in en hran na tur pawh a awm lo a ni. Chuvangin he kan ram Zoram thar a lo thlen hunah hi chuan eh kum sang Lalram kum sang rorelna eh lo thlen hma si Zoram thar hi chu eh interim government an tih ang deuhin eh Zoram tharah hi chuan kha mi sample kha lo ni tawh dawn a, kum sang rorel tak hi chu a la ni lo ang. Amaherawhchu he Zoram thar hi chu ih a nuam tawh dawn, rorelna a fel tawh dawn. Eh tin Pathian mite pawhin Pathian duh dan anga an awm phawt chuan anmahni dotute kha ih an tawngkam khat ringawt pawn mal an sawm leh mal sawmin an awm ang a. An chhian loh pawn an chhe loin an awm ang. Chuvang chuan Pathian mite lei leh ka ah atanga chhuak tawngkam te pawh hi hlauhawm tak a ni thei dawn a ni. Van pumpui hnuai ramte ropuina mi thianghlim te kawta penga awp ram zawng zawngin a thuan awi ang. A rawngbâwl duh lo ram leh hnam chu a ti boral ang tih ang khan Vawinia hian chu Zoram thar atang chuan Khawvel zawng zawng kan Lalpa leh Krista lalna ram a nih theih nan khawngaihna chanchin tha ni tawh lovin ram chanchin tha tlangaupui turin he hnam ngeiah hian Pathianin a lalna thuthlung a rawn tung ding anga a lalna leh thuneihna leh thil tih theihna te nen Khawvelah hian rawng kan bawl tawh ang a, chutah chuan kan thuawi duh lo ram leh hnam chu chhiatna nasa takin a tlak buak ang a, kan thuawi duh ram apiang kha malsawmin an awm zel ang a, chutiang chuan he hnam leh ram lalpana min zawn chhuah chhan tak tak a hnam thlan hnam bo a zawn chhuah eh olive zik ziding mupuina thlawh bo pui tak daih Israel tlang san lai takah phun anga lo thang lian anga lo rang a tih te kha kan nih avangin chu Israel hnam ih. ka zawng chhuak an bona atanga ka zawng chhuak anga eh ka kalsan tawh lo ang titu kha a thu tiamah a ding nghet a rinawm reng a ni tih te kha kan han sawi teh duah a ah ka sawi thiam lo mahse khat lai vel khan sawi ve leh reng reng kha kan duh mawle. Aw e a ngaihnawm lutuk e kha bengvar thlak e tikhan Tun tum atan chuan enge kan han duh tawk phawt mai dawn em ni ang? Ni e, a. Enge han tawp kharna deuh te i la duh em? Ka ka nei em em lo mahse chu ka sawi ang chuan i a goal tak tak a kha chu khawvel hi tawp tir an tum a mi hian leilung khawvel hi a tawp mai dawn lo hun bi khawvel a tawp thin a hun bi thar a lo inher chhuak zel a. Lei hmasa leh van hmasa pawh awm tawh lo va, a ti a. Van thar leh lei thar ka siam a nih hi a ti a. Chuvang chuan hun bi thar atan tunah hian ih khawngaihna chanchin tha van hi chu vawikhat pawh van ka la ti nghing leh ang a tih van kha nih avangin Lalpan term neia hun bin ruat a nih avangin a ti tawp leh dawn a, khawngaihna hun tawp a hi tam takin khawvel tawp an tih hi nia. Leilung khawvel hi chu a tawp dawn lo, a la ding zel dawn. Thangthar chhuan nawh tawp nei lo tan nuclear bomb avangin khawvel a ti vai vut vek vek ang te an ti a, heng te hi chu a ti thei ngei a, mahse Pathianin phal loh chin a nei thin a ni. Chuvang chuan khawvel thar ih hunbi thar a lo la ding dawn a, chutah chuan eh Khawvel zawng zawng hi kan Lalpa leh Krista lalna ram a lo ni ta tih kha a lo thleng dik tawh ang tih kha ni ka khar nan hmang mai ang. E, a va han ropui em, a ngaihnawm e. Kha sermon ropui tak kan ngaithla a, ngaithlatute pawn ngaihnawm in ti a, inhlawkpui ngei pawh kan beisei a aw. Tichuan, ka lawm lutuk e aw. Ka sawi thiam lo lutuk a.